Tawnhriat hrang hrang te Awle tuna ka rawn sawi tur hi a tawngtute ka zawh leh mi min hrilh atanga ka hriat a ni a. Mahse tawngtute hming erawh hi chu anmahniin a thup tura min tih avangin ka thup hrih dawn ni tih kha min lo hriatsak dawn nia. Min lo melh. Hemi tum hi kan khuain mithi kan nei a, putar kum upa tawh lam hi a ni. Ruangte thlak zuahin zan lamah chuan khuar inriahpui turin kan insiam a. Tlangval inpulut pawh kan thahnem hle a. Nula hoin kan mutna turte min phah sak a, kan mut thap tawh hnu pawh chuan kan la muhil mai lo. Mut hmunah chuan kan la titi sap sap a ni. Chutia kan titi lai chuan mut chhuakin mi rawn zem a, ka lo muhil daih hi a ni a. Zan reiah chuan ka harh hlawl mai a, ka thiante ho chu ka en kual a, an lo mu reh thap tawh mai. Muthilh leh mai ka tum a, mahse ka muhil thei ta reng reng lo mai a. Muthilh ka tum poh leh ka harh tulh tulh mai si. Ka mutna ah chuan muhil si lovin ka maimi chhing lui a. Chutia ka mut lai chuan kawngka chu rawn hawngtu awm ang tak hian a rawn ri rak a. Muhil lova awm ta chuan ka hre rang khawp mai. Kawngka lam ka en chuan ka hawi vat a, kawngka chu a lo inhawng huau mai. Thli thaw a mawn le ti rilru deuha ka en lai chuan rawn lut an awm ta tlat. Chu mi rawn lut a kan hmu chu le. He ina kan riahna chhan ngei mai chu tiang hawl chung hian a lo lut a nih chu. Ka chhungril atang chuan min rawn tham a, ka tiril a fan a, ka taksa a khur a, ka hlau hle a ni. Tichuan rawn lut phei zelin tap chhak lam chu a pan a, chhem thei chu la in mei lo la ling ve ve chu a chhem alh ta a, a ai ta mai a nih chu. Ka hlau lutuk chu mi ai kai a ni chek ang, ka taksa chu a khawng vek ni mai hian ka hria. Chutah le, chutia mei a ai reng lai chuan ka lam chu rawn hawiin, A rawn nui sen huam mai a nih chu. A hmel chu inthlakin a mitmu chu a var vek a. A hmai vel atang chuan changpat ni awm tak tak te, rannung nih hmel tak tak te chu an lo chhuak a. Au chhuah ka tum a, ka au chhuak thei si lo. Au chhuak thei lo leh hawisawn thei si lovin ka en tawp mai a ni. Mahse chutia ka en reng lai chuan ka hnungah hian mi rawn khawihtu an awm a, mi rawn kai let nawk mai. Mi rawn kai lettu ka en chu ka bula mu ka thianpa hi lo ni a. Engtin ngei awm i va ri nasa ve a ti a, ka va han lawm tak. Engtin mah a chhang lo chuan tapchhak lam chu ka en a, engmah a lo awm tawh lo. A hnuah chuan ka thianpa chu ka thil tawn zawng zawng chu ka hrilh a. Mu leh ngam chi ka nih tawh lo vangin leh khawvar hun pawh a hlat lutuk tawh lo vangin Ka thianpa chuan khawvar chu mi nghahpui ta ringawt a, khua a var chiang ta maw tih chuan ka inpu chhuak nghal vang vang a ni tiin a thil tawn min hrilh a ni. Ramhuai ka phur. Hei driver thil tawn a ni a, tum khat chu Aizawl atanga a haw chu a tum aiin a tlan chhuak tlai hret a, a nau pakhat nen chuan an tlan haw a. Rei vak lo an tlan hnu chuan khuain a thim hnan der mai. Chutia an chhuak tlai an zan tlan chu chhun tlan ai mah chuan nuam an ti zawk a. Load la lo a tlan an ni bawk a, an speed pawh a sang khawp mai. Mahse chutia an tlan lai chuan motor hnung chu a hniam huai a. Motor chu load rit tak la ang mai hi a ni a. Chumi ai pawh chuan a rit mah zawk ang, number one ah pawh chuan a zo lo lek lek a. Load la kan ni si lova, mak kan ti khawp mai a. Kan nau chuan a hnung a va en thin a, engmah a hmu si lo. Ka nau hnenah chuan ramhuai kan phur a nih hi, ka ti a. Chutia ka hrilh chiah chu a hmelah chuan a hlau a ni tih a hriat nghal. Mahse hlau suh engtin mah min ti lovang. Khua kan thlen lehna hmasa ber dawnah ka ding anga an chhuk sap sap mai ang a ti a. Chutiang chiah chuan an khawthlenna hmasa ber ah chuan a ding a. Motor hnung chu a che laih laih a, rei vak lo an din hnuah an tlan leh chu an tlan tan tirh ang chiah chuan tha deuh chuan an tlan leh mai a. Tiin an thil tawn min hrilh a, a mak ve em a ka lo thai lang ve a ni e. Zawngṭah lawhna ah tum khat chu kan thian hovin kan huanah kan kal a, zawngṭah leh huan thlai lak tuma kal kan ni a, huan kan va thleng chu zawngṭah pawh chu a lo ṭha hle mai a, thlai i lo hrang hrang a awm nual bawk a, mahse kan tum ber erawh zawngṭah loh kha a ni a, kan thianpa chu lawnin tam pawh a la rawn lo lovang tih chuan a zar a ri rawp a. Kan thianpa chu leiah chuan a rawn tla hlawm ta tawl mai. A lawnna a san em avangin ka pawh chhawn lovin a hmunah chuan a boral nghal a. Hemi tum hian kan thian thumin kan ni a. Chutia chhiat kan tawk chu kan buai hle a. Kan huan hi a hlat tham deuh avangin ruang kalsan ngawt chi a ni si lo va. Khua a haw a, chin hrilh tur leh ruang lo awmpui tur va intirh kan ngai a. Kei chu a naupang zawk ka nih avangin duh min thlan hmasak tir a. Khua haw tur chuan duh ka thlang a. Tichuan kan thianpa ruang chu changel hnah phahin changel hnah bawk chuan kan khuh leh a. Khaw lam pan chuan ka haw ta a. Chutia ka haw chu thui pawh ka la kal lovang tih chuan sar thli a thaw vuk vuk mai. Rilru a nuam duh lo hle a. Chhun khaw en lai ni mah se kan thil tawnin a zir miau lo va, awm a nuam lo hle a ni. Chutia ka kal lai chuan ka hnungah hian mi rawn zui an awm ve ta tlat. Ka hnungah chuan a rawn pen ri thlawp thlawp a, hah hmel takin a rawn thaw hlawp hlawp bawk. Ka tukhum chu a mur chuai chuai a, mihring pangngai a nih ka ring lo va ni. Mihring pangngai chu ni se mi rawn au emaw Mi rawn biak ka ring si a, mahse tuna mi zawng hah thawri leh ka hnunga ke pen ri bak ka hre si lo. Tichuan le ka hnunga mi zuitu chuan mi rawn kal pel fua mai a nih chu. Mahse khatia mi pel fua kha ka hmaah chuan tumah kal ka hmu hauh lo mai. Ka rilru in ka thianpa thla hian mi zui a nih hi ka ti a, nuam lo ka ti khawp mai. A ruk chuan ka hlau hle a, khaw thlen vat vat chu ka chak a ni. Khaw en lai mah ni se mahni chuan thla a muang hauh lo. Min rawn tih theih viau lo mah se mithi tawh thlarau nena kal dun reng chu a nuam miah lo. Mi rawn pelh fuah hnu chuan thawm chu ka hre chhunzawm tawh lem lo. Mahse thli erawh a la thaw vuk vuk tho a ni. Thawm hre tawh lem lo chuan ka kal zel a, khua pawh ka thleng har tawh lovang tih chuan kawngpui sir atang chuan ka hming ngei mai chuan chiang lutuk hian mi rawn au va, ka phu zawk a, mi auhna lam ka en chuan tumah ka hmu lo. Tiril khur chung chuan ka kal phei zel a, rei vak lo hnuah mi rawn au leh ta. Kan hawi phei chu leh hnim kara ka thianpa kal liam tur chiah chu ka zu hmu a nih chu. Ka hai thei lo. Ka thianpa ngei kha a ni. Vawiina a thawmhnaw hak ang chiah chiah ha khan a ni ka hmuh ni. Chutah le, ka huaisen na in a tlin lo. Ka theih pa tawp a chak chuan ka tlan ta thut mai a ni. Mahse hemi hnu atang hian chuan tawn ka nei tawh lem lo va. Ruang lo awmpuitu ka thianpa pawh chuan tawn em em a nei lem lo. Mahse ruang kan khuah chu a taksa dang lang si lovin a hmel chin chiah inkhuhna chu a en loh chhungin a lo inhlim zel a ni a ti a. Chuti teh ual a hrang nasa tawng lo mah ila, awm a nuam duh lo hle a ni tiin an thian dun thil tawn hi min hrilh a ni. Ramhuai pai, He thil hi rawngbawla ka chhuah ve thin laia ka thil tawn a ni a. Ka pian thar hlim hian kan kem luhna a kan speaker te rawngbawlna ah hian ka zui ve thin a. Kum khat vel ka zui hnu chuan councillor angin min chhawr ve thin tawh a ni. Chuta kan thil tawn chu a ni a. A hmasa in kei hi piangthar ni mah ila, ramhuai leh thla tih lampang hi ka hlauh zawng tak mai a ni a. A chhan chu hei hi ka piangthar that tawk loh vang pawh ni lovin, tette atanga Mizo chu ramhuai leh thil dang hmanga intih theih thin kan ni a. Naupan lai atangin tun hnu a tha lo ka tih deuh mai chu, kan tet laiin kan thisen a upa ten ramhuai hlauhna min tuhsak a, tun thleng hian ti lamah hian chuan ka la huai em em thei tawh lo a ni. Ramhuai hlau viau mah ila, a hunah chuan Pathianin min thuam a, huaisenna ka nei ve thin tho. He ka thil ziah hi nu leh pa te leh a lo ngaithlatute ka chah duh cheu chu, naupang rilru thianghlim te, an thinlungah ramhuai hlauhna tuhsak suh u, nun inzir chho an nih laia an hlauhna an mahni awm tawh chuan chu chu an puitlin thlengin an chhawm thin a nia. Hemi tum hian rawngbawlna nei turin kohhran pakhatin min ruai a. Speaker leh Councillor paruk kan vain pasarih kan kal a, Pre-Crusade te neiin camping chhuang khatna kan nei zo va, kan boruak pawh Pathian khawngaihna zarah a tha in a nuam ve hle a, nula thenkhat te ah pawh Councillor te kan tla na tan hle tawh a ni. Nu ho leh in mi an duatin Kohhran ho duhsakna pawh kan chang nasa malh malh hle a, nula thenkhat mitmei min hmuh tawk lah bo lo. Tlangval thaza rual ni a, hmeichhia zawkina min han hel reng hi chuan thlarau thianghlim per nawlh khawpa han keuh hi mihring rilru a lo lan hi chuan a chak awm thin a ni. Mahse tawngtaina nen kan tang nasa em a, chungte chu Pathian khawngaihna zarah kan la hneh ve thei zel a. Camping chhawng khatna kan zova, zirtawp zan follow programme kan hmang a, zai boruak a tha a, kan hlim khawp mai. An lam mup mup bawk a, khuang lah tang tha nasa mang khengin pung chhut pung chhut tiin a ri tluar tluar mai. A hnung deuh lamah hian hmeichhe tleirawl ho hi an thu a, khuang a rik chuan an lam deuh thap thap. Mahse an zinga pakhat chu a lam ve thei miah lo. A thiante pawhina lam tura an han kheuh ve zeuh te pawh chuan a lam ve ngai lo reng reng. Inkhawm kan bang a, kohhran kan hlim bawk a, kohhran hruaituten zaikhawm an rawt nghal. Ka chauh deuh vangin tlu zal turin kan riahna lam chu ka pan a, hla ngaithla chunga ka mut diar diar lai chuan an rawn tawng phei deuh nawk nawk. Kan riahna room ah chuan an rawn lut. An rawn kaih luh ka en chu hmeichhe tleirawl lam ve duh miah lo kha a lo ni. A hnuah chuan councillor thenkhat leh speaker chuan an rawn zui lut a. An rawn kaih luah chu amah dintirin speaker chuan le councillors ho khan hual rawh u le a ti a, kan din hual thap. Ka rin dan chuan ramhuai a pai emaw ramhuaiin a tibuai a nih ka ring. Ka sawi tawh kha, tete atanga ramhuai hlau chi ka ni ka tih tawh kha. Dinhual pawh chu nuam ka ti zan lo. Mahse kohhran mite hmuh laia Councillor ramhuai hlau nih kha ka hreh bawk si. Phur lo zet chuan ka ding ve a, Speaker chuan Bible chu la in a keng kang a. Keu tuma a intintuah lai mek chuan chu hmeichhia chu ze em em mai chuan a nui ta chiam chiam mai a. Ka ṭim sung sung thei a ni. Chutah a nui chu tawp chawtin a chhunga ramhmuai awm chuan min tihzam a tum ni ngei tur a ni. Aw thum leh chher em em mai hian. Min hneh thei chuang lo vang. A rawn ti nih chu. Ka va han ṭim nasa tak. Ka ding sai deuh ngar ngarin ka hria. Chutah speaker chuan chuti maw? Hneh theih loh i inti maw? Engkim hnehtu Isua kan nei alawm, a ti a. Councillor ho chu hmeichhe man tur chuan min ti a, ka va han peih lo tak. Kan man thap mai, chu hmeichhia chu za em em hian a la nui uar uar mai. Speaker chuan a chalah chuan Bible chu nem hnanin a tawngtai ta a. Chu nu chu na tih hmel deuh hian a ṭe ruai ruai ta mai. Speaker chuan, Isua hmingin he nula kaw chhunga ta hi chhuak nghal turin thu ka pe a che, a ti chiah chu chu nu atang chuan meikhu zam ang hi a rawn chhuak nguai nguai a. Chu veleh kan riahna room chu uihna men lo hian a uih ta vak mai a nih chu. Chu nu chu a tlu zui hnak. Meikhu zam ang tak pawh chu reh zuiin boruak rimchhia pawh chu a reh zui nghal. Boruak uap churh te chu kiangin boruak pawh a zangkhai chho leh tawh. Chutia ramhuai hnawh chu a nih takah chuan pawn lam atang chuan kan mihlim nu ho te chu an lo hallelui nasa mai. Min rawn chi bei malh malh bawk a. Mihlim nu ho phei chuan Hallelujah, nangmahni kal tlangin Lalpan kan khua min fang chhuak a ni. Amen, het het het, Abenazawl Karmozim Amen, No no no, haisari haisar tu ngei mawngah hnap ta tiin min chi bei nasa mai. Chu nula mu zawi hnap pawh chu rawn harin a chanchin a sawi a, chhungkaw keh chhia atanga seilian niin hmeichhia a ni a, rual aw a na thin bawk nen a duh a neih ve theih nan Setana hnenah a lo inthawi thin a ni. Mahse a nun a beidawng ve em em a, pianthar te pawh a duh ve. Mahse a chhunga mi in a phal si lo, a thunun tlat bawk si avangin chutia amah thununtu ber kan hlawh chhuah sak chu a lawm hle a, mittui tla chungin lawmthu a sawi nasa. Camping chhawng hnihna ah chuan lut ve in Pathian khawngaihna chungin a piang thar ve ta hlauh mai a. Kan riahna room ah chuan rawn lut in a hma chuan hreawm tihna avangin ka biangah mittui a far thin. Mahse hei tunah chuan Lal Isua ka neihna avangin lawmna mittui ka biangah a luang ve thei ta. Isua pan hi ka chak thin, ka thei si lo, mahse tunah chuan inzarah ka nei ve ta, ka lawm e tiin tap zawih zawihin min chibei hlawm a. He thil kan tawn atang hian thil hriat chhuah ka nei a, ramhuaite hian kan rilru an hre thei lo tih hi ka hriat chhuah phah a ni. Ka rilru kha hre ngat se zawng he ramhuai hian min hlau kher lo vang a, a bik taka mi etekin mi chhiah khum hrep duh ngei ang. Mahse ka rilru a lo hre thei lo miau a, ka mualpho loh phah hlauh zawk a ni. Tun thleng pawh hian ramhuai ka la hlau reng tiin an thil tawn min hrilh a ni. Ngawi kan venna ah a hmasain ngawi kan tih hi tunlai thangthar te ah hrelo kan awm nual mai thei a, hmanlai leh tunlai khaw thenkhatah chuan dawh an la awm thin tho va, luiah ngawi in kan sa a, tui lut theiin tichuan a lui sir kan ping bawk a, a sir vel leh a ngawi in hual velah sangha tlang tur. Khar te dahin kan ping vek thin a. Ngawi inah chauh chuan sangha lut thei turin kan siam thin a ni. Chutia kalna tur dang awm ta lo chu sangha ho chu ngawi inah chuan lutin chu chu kan lo man thin a. A hnuah rulei te laiin tlang ru vuak kan nei leh thin a ni. Ru kan tih pawh hi tunah chuan hre lo kan awm nual ang. Hrui zam a ni a, a zung chu lahin lui hnarah tui khuapin kan va sawp thin a. Tichuan kan tui khuahna chu sahin chu chu sangha in an rui a, ngawiah a um thla thin a ni. Hei hi tur a ni lova, sangha pawhin an thihpui lo. Mahse mihringina zu kan rui ang deuh hian sangha ho hian an rui ve thin a ni. A rutuia hi hlauvin lui thlang lam an pan thin a, tlang ru vuak neihna a tel tawh chin hi chuan nuam an ti thin hle a ni. Hemi tum pawh hian kan khuaah tlang huap ngawi dawh kan nei a, kan lui dawhna hi a lian ve ang reng a, ni thum dawn lai ngawi dawh nan hian hun kan hmang nghe nghe. Tichuan ngawi chu dawh zovin a tel zawng zawng te kha group ah kan insiam leh a, a group te te in kan veng thin a ni. Hemi tum hian kan group ven zan a ni a, Phur deuha insiamin tlai ni tlak hma chuan group dang vengte chu kan va thlak a, thimhlim a nih chhoh chuan sangha pawh a tla tha duh ang reng hle. Nuam pawh kan ti khawp mai. A khat tawkin sangha tla leh kaikuang tla te chu kan rawh a. Zan rei lam tawhah chuan kan sangha tih tlak hmasak ho chu siamin kan chawfun nen chaw kan ei a, zan tlai te a nih tawh avangin a then an mu a, ngawiah chuan kan inawm chhuak a ni. Zan dar khat vel a ni tawh ang tih chuan ngawi atang chuan ka chho va, kan riah buk lamah chuan a lo mu hmasa ho kiangah chuan ka mu chawl ve lawk ange ka ti a, kan thianpa pakhat chu veng turin a chhuk ve leh. Hemi zan hi thlamang lam a ni a, khua chu a thim khup lo. Kan riah buk atang pawhin ngawi chu a lang thei che che a ni. Kan thianpa chuan amah chuan a zu veng ta ran mai. Ngawiah hian tam tak awm chi a ni lova, thawm bengchheng leh light on en te hian sangha lian an thla tha duh lo thin a, chuvang chuan light off in ngawi rengin kan thu thin a ni. Min tlei var tawp zawng tiin muthilh ve zuai ka tum a, ka muhil dawn tep tih chuan kan thianpa chu a rawn au chho nasa mai. Muhil ho zawng zawng pawh an harh chiang hlawm hle a, thaw hlawp hlawp chung chuan kan riah bukah chuan a rawn tlan lut rawp. A kil sirah chuan thaw hlawp hlawp chuan a thu a. A hawi ah deuh ruai mai a, a hlau viau ni tur a ni. A hmel atang chuan kan thian thenkhat te chuan lo buaipui vatin a thil hmuh an lo zawt vat, mahse a chhang thei mai lo. Tuite inin an awm hahdam deuh hnu chuan a hmuh chu a sawi ta a. Khatia ngawia ka chhuk kha ka chhuk ve leh khan sangha lo tla te ka chhar khawm a. Sangha bawmah ka dah that hnu chuan light off in ngawi rengin sangha ka chang a. Rei pawh ka la thu hman lo. Ka thlang lamah hian tui rap ri thawm hi ka hria a, ka zu hawi let chu leh palian pui mai. Mahse dum vek ni si hian tui chu a lo dai chho a nih chu. Lo kal chho zelin kan ngawi chu rawn kar khumin ngawi dil chhak lamah chuan a kal chho ta a nih kha. Ka hlau lutuk kha amah ka hmuh chhung kha chuan engmah ka ti thei lo. Ka khawng vek ni mai hian ka hria. A kal pil ta maw tih khan au ruai ruai chungin ka rawn tlan chho ta a nih kha, a ti a. Han awi loh sak ngawt dawn ila a hmel leh a awm danah eng emaw tak chu a tawng a ni tih a hriat si. Patling khati taka a lo au chhoh kha chuan a sawi zawh chuan tlangval la naupang deuh te chuan ngawi ven chu an chak tawh lo kher mai. Mahnia veng tur ngat phei chuan an phur hlawl tawh si lo. Peih lo tak chung chuan kan zinga upa deuh ber nen chuan kan zu veng a, ka venpui pa hi chuan engah teh vak a ngai lo. Ramhuai leh thla tih vel ring lo deuh chi hi a ni ve a, kei tak hi chu ka rilru chuan a hlau ru ve reng a, mahse tlawmah lahin ka kalpui kha a ni a, mahse vanneih thlak takin hemi zan hi chuan eng thil danglam mah kan tawng tawh lo, midangin veng ngam tawh hek lo le, kan pahnih chuan kan veng tlei var thak a, kan venpui thenkhat te chu an inthlahrung deuh ni tur a ni, chhun lama veng tur pawhin mi an phut tawh lem lo. Kan ven hun a thlen leh pawhin kan ramhuai dum hmuh kha chu zan lamah chuan rei fe chu a rawn tel ngai lo. Chhun lamah erawh chuan sawm ngai miah lovin a rawn lang zat zat tho si a. A thil hmuh kha a hlau ve viau ni tur a ni tiin an thil tawn min hrilh a ni. Awle ka channel lo thlir tu te, ka channel hi min lo like sak a, min lo subscribe sak turin ka ngen chu a, a theih phei chuan min lo share sak ula, hemi channel kal tang hian thawn tur rawn tih chhuah zel kan tum ang a, hei ka duh angin record na ka nei tha lova, ka record na hi phone recorder chauh a ni a, nakin lamah te chuanin recorder tha te pawh kan ngaihtuah tur a ngai la. Thawnthu rawn tihchhuah zel kan tum dawn nia.